Junior Department Zirlai som pariatna ISUAN tui UAINAH a CHANTIR in the income na ale molom na ate in kalto ngayem kan kalto nge inarin oma molom na chuan thingpui le changte in e chinang tiru michen khatte phei chuan molom tu zong zong te e tur ruai an buat sei china tlailama ruai an themuk muk china ni mo nei tu te chuan in nei lom pui tura local te an tlai lo mol an hlau china thingpui in lo emo ruai che lo emo a honte an phal lawa changlo an ompal te an hlau ema a envel tu te po an ruat hial china ni be sei ayami an local tam phei chuan changte po an label chuk chuk china voina hian in nei lom na chanchin kan zir dona engthil nge thleng ti te in lo ngai thla anga in lo chin chha don nia zuda ho te chuan ke ni mi zo te ai hian in nei na an tiro pui de china ni sari chung ni tin mo nei tu ina in nei na lomin mi an pung khom china ni roi te an che mup mupa amai ro chu in nei na chuan in nei kor halo te chuan roi an kil ve theilo ani zana mo an shwaya mo shwai tu te le amwak tu te chuan ma ni chevin khon var an kenga chen khatin khuang an vua a chen khatin tingchang le rimoi dang te an lo tuma chen khat an lam boka an rimup mup china ni zudaram chu grape chin naram ani a grape tui chu an sora an upa chu chu wain an ti a kenin thingpui kan in chin ang deuh hian in neina a an in chin ani wain chu a ma de atangin an lo siam loka ni sari chung dei tur siam chu a hau tak ngotang voi khat chu galili rama khopui pakhat kana khua an ti a hian in nei an oma iswa te chung kwale a chian te po an som ve a in nei lompui tur chuan an kal ve ani kana khua chu iswa chian te jinga mi na thana e la te khua ani nge a mo nei tu te chung kwa chuan ni khat ni atangin in nei na mang tur local te chu wain tui that tak chu du sak takin an pehloma wain chu belian pui puya hian an hung dul maya mo nei tu chen khat chuan ni sari lai lom tur ani awangin atira athlum deuh te sem chin ma se atop lama chuan adai don lo deuh awangin tuite an lo pola adal deuh an sem chin ani kana khua in nei na chuan fatu ten an lo en chiang lo nge ni wain chu an sem zo ta der maya mo nei tu te chung kwa chu an mang ang mutang tiru chutia an wain te alo zo asem tur an nei to lo awanga mo nei tu te chung komang an zia chu ISUANu mari chuan alo sha a ISUAN hena akal ta thuaya wain an tlak cham thu chu avashil ta a ISUA chuan wain ngai to sak chu alo tum sa reng ani wang ani mai theya anu chu lo buai ve vak lo turin ati a ISUA chu athawa rongbol tu te omna chuan avakal ta a an hena chuan tuibela tuiti khat ro u avati a rongbol tu te po chuan ISUA thu soi ang chuan an lo ti a lunga siam tuibelian pui pui paruka chuan tui an chung khat ta veka an chung kha vek nu chuan ISUA chuan tuna thal ula roi che fatu hne na kalpui ro u ati a ti chuan an vakal pui ta a roi che fatu chuan a han tem china wain thlum that tak alo ni reng maya makati hle maya ISUAN tui kha UAINAH a CHANTIR ti a shelawa ti chuan mo nei tu hne na chuan midang te chuan atira wain that tak an sema atop lama adal deuh te an sem thina nangero chuan atop thlengin wain tui tha sem tur inei ani hi ati hialani ISUA chanpuina awangin wain thlum thatak atop thlengin an sem ta zung zung mai ani mo nei tu te chung kwa chu an lom ngutin arin om ISUA hian mi mang angte chanpui ngai te a chanpui chin ani thuvon zohana bungni changsom pakhat ISUAN he achin chia na ati chantir na hi galili ram kana khua a chuan ati a aro puizia alantir ta a tin azirtir te chuan ani chu an ringa